Microsoft channel a kalo lom le chu tun tum chu video hlui ka recap to karon ta non le dona khongai mi lo en zo sakula a chhiar bo a chhiar muang a chhiar thiam lo ti te kha ka injir ve chela nia khongai in lo en zo tham ula tuna video i lo thlir howang u rol thar pakhat hian alien sin lei an local lai chu a hnuah an local chan chu hriat atuma a chan na chuan a thawng hle sang kha zakua somsari pakwa chuan kar tia an ko chu an hnathawna Alaska train in lama a truck chuan a hoa voile khata ama tlan a thian pa truck chu aron kang thuta leya chuan aron tlalea enge thil thleng a ven lai chuan alu chunga UFO kan ti chu alo langa atlan cheta ram hnuaya atlan fe hnu chuan alu chunga chuan UFO alo la om reng ti chu a hmuah chu UFO tang chuan thil eng ron chuakin khai kang ta che thei mi lowin oma hun na lowin hera Isaac chu a hnathawna NASA jet laboratory a akala bek nen chuan in fiamin bek chuan signal a thon chuaka Isaac chuan ol sam takin alo hmuah Mahse bek chuan a signal thon chu ani lo thu a soya chu signal chu Canada khoilai munlai emo tanga lo chuak ani ti an hre theya Mahse chu tiang signal pe chuak thei satellite o mem ti chu an hrelowa a hnuah enatan signal chu beke bula chuan a pea Isaac chu zana hnathawlai chuan a computer atang chuan signal a ron kalna hriat lo chu amana kor hriat lo tam tak a tel bawk ani Isaac chuan enge ani a thi renga Isaac chu a therapist nen ti in a camera chu khoi hmuna po kenga video diary siam turin atia a hnu chuan Isaac chuan video diary chu siamin a omna bula chuan arsilian pui ron tla hi a hmuah fighter jet te chuan ron zuin chu thil ta chu mi to po theilowa danan tum ti a hria a bul hnim bik buk phena chuan an hu lo na na bi ruta Isaac chuan chu thil tak na lam chu a pan hnai ta UFO chu hmuin a camera a tha han la ka tum chuan voile khata UFO chu about a dai maya a hnung laman hoi chuan aliens loading chu a hmuah film khur thei to pin a camera chuan a record ta a alien chuan en rengin muang chang chuan a kal san ta a chutia a kal hnu chuan rang taka tlanin kalkonga chuan a khomu chu a ron thim tamupa ni thum hnuah chuan har chuakin a camera chu a han en leta a record chu a lo la oma ama an choi kan na a omlai nen abana chuan thil hnu ma maktak hi a lo om boka Isaac chu ina hoin ngun thluk tak chuan a khuma chuan a thua TV chu enin voile khata about ta dai a TV omna akuta avapan chuan khawvel dangin in dai dan na ni om takhi avazena TV omna chuan rilru han pele zualin TV chu aron om le a TV bole ron om chan chu ama thil ti ani ti a hre chuaka a fin fia na na camera chuan a record ta boka Isaac chuan doctor panin aban chu an x-ray a khi pahnih hi lo oma maktak maina khi te chu angil em ani Isaac chu an hnathawna kalin bek chu thil khawvel danga ati bo thei thu chu mu atuma Mahse ama chau chuan hmun danga a om ti a hmuhte Isaac chuan alien video a record te chu a thawpui te chu a hmuah Mahse bek chuan thil thatak nin a hrelem lo beidong deuh chuan a hoa alien video te chu internet a atar lang ta zinga chuan Isaac chuan chanchin thar la khom tu atangin a video tarlang chu zia adu thu aron thrila Isaac chuan a video anen chuan zan khat thil thuwa mi makta duai donin an lo en ti a hmuah komena chuan a thenin a lem ti ten an lo in hiala Isaac chuan ni leng in news la khom tu te atangin ko la dong chara New sign lantur te a somna te adonga a topa chuan pakhata chuan a in lanta a video te chu soi fia in alien sin a anlak dan te a soya min thil digan hriat theina ni in a hrebokani Mahse kom tunu chuan oi lem lo takin a camera a lo keng rem chang te chu a han soi fiama ni rei lo te a chuan Isaac chu media sang sanga alar ta em a
a thenin an oya a thenin a lem an tih sak nual boka chung bo ruak then lai chuan Isaac chuan aliens dangina an lak te chanchin chu a chhiar fu ta a an thu zia te chu ama thil ton nena in an riau na nein a hria chutami sara chu bia in hmuturin rem a siam pui ta a Isaac chuan hma na tangin tun thlengin aliens mu le tong hi an nom nual to a tun hma lem ziak le scientist te pon signal mak tak tak an don thu te chu a hril na sa hle a sara chuan Isaac a chu sangkha zakua somsari pakua alien ina ti buai Alaska mi kha a hria em ti azota Isaac chuan a hriat lo thu a hril sara chuan karla alien ten an lak ve tho chuan a chanchin soi chua atum chuan a hnuah a bo tak thu a hrila Isaac chuan a video te chu website a da in tiang lo tong to te chu in report na tura ti na website ania mailbox a thila da lai chuan keita tia an ko chuan ron puin writer ani thu te a ron thul shila thu de the dar tu ten Isaac a an ti dan vel chu a fair lo thu te a ron shila Isaac a chu abula a thil ton kim chang te soi chua na hun tura pek thei thu soin Isaac chuan chu som na chu zan khuwa ngai tuin atu ka chuan chu som na chu pomin a kalta a keita office a thlen chuan ke chuan a chanchin soi tur chuan lie detector a hmana ngai thu a hrila Isaac chuan a lo rem tia lie detector te an hanin vu a hnu chuan Isaac a zawna chan reng chu lie detector chuan a dik lo na a hmuta tlat lo chuta keita hmel chu lo in thlakin a chuak ta a Isaac a chuan zuin mi pahnih sut nena in thuam chu lo langin Isaac a chu man an tum ta a Isaac chu tlan chhia in chung mi te pahnih te chuan an kapa ni khoshe lo in a om ta a han har chuan mi pahnih hian ama chu lo hruain pindan var veka chuan an hruai lut ta a chera chuan an thlung beta pon lama chuan sara an ron hruai po chu a hmuah Isaac a hma chuan mi pakhat a lo langa chu keita a hming tak agent Graves chu ani a thil ti theina an chut sak don ti an hrila Isaac a hma chuan thil an ron da an entir ta Mahse a hma ang kha neng ma om thei ta lo Isaac a chuan khonge sarai om na le ama chu khonge a om azota Graves chuan khonge kar om na chu azota Mahse Isaac chuan a hriat lo thu in a chang Isaac chu a thutna tang tal chuakin veng tu pahnih chu a beya sarai om na ruma chuan a lut ta hlolla kong khar chu a thuak mang chuan eng tin emo hong thei ta an pahnih chuan tlan chhiein an ron kap zuya Isaac chuan a thil ti theina hmang chuan hmun danga om a han tuma Costa Rica chuan anum ta dei maya Graves chuan Isaac te chu zui turin a tia arlam mu an tumanga an hruai thlen thei takin a ti ani Isaac chuan internet kan hman thei chuan karla omna kan hre thei anga tia pumpui dora omnu chuan zeda hmuturin a lo tia ani chuan internet mang thei tura lo pui thei tu turani ti in a hrila z chu an hmuwa ani chu hacker le computer lam hretak ani chuti lai chuan Graves sapol te chu ron thlengin an tlan chuanga ya z chuan ai in ram hnuaya oma chuan a hruaya internet chui thei lo anei ani konga chuan z ta chuan khang mi te ho kha top secret agency a thok an ni thu te chu a hrila z chuan a thiam na zong som khompon kar la omna tur chu a chui suak thei lo Isaac chuan atira bek nena an signal Canada an man fu kha a hre chuaka NASA server chu an hack ta chuta tang chuan a signal hmu na chui suakin karla omna an hre thei ta ani z chuan chu mi hmuna chuan laptop an biak theina tur om ti a soya z an biak a han tum chuan an biak tum na chu a lo hnola z a chuan a laptop chu hackin Isaac chuan aliens chungchang chu a soi fi ngala Isaac chuan signal khawvel pona a thon chhuah thu soin zana a don let thu a soya Carl chuan chu signal a don chu dilin a han khoi dang lama an han play chuan aliens a lo tonga Carl a omna an kal hun tur le hmun chu soin Carl chuan a computer chu a off tanghala Isaac chuan Carl a omna a kal ngal chu a duwa Mahse sara chuan a hre dewa z chuan phur tak mai chuan a tel ve them ti a zo chuan sara po chu a phur ve le ta a z chuan Costa Rica a mi hriat bia in thlo na chuan Canada chu an thlok ta a
chuti lain grave chuan Isaac le Sarah hnu chui theina chu an mania alo da ru dai to a an lo zui ru reng ani rei takan thlo hnu chuan Carla omna chu an thleng theita a atira chuan alo ring hlel dowa Mahse a hnu loka chuan anina kal turin a som ta a aliens ten an lak hnuah an man ve thu le atlan chuaka kum som ni chuanga bi ruk to thu le aliens te bia ka tum thu alo shilfia aliens ho thu thon tonga le atum na sathu te asoi boka aliens an local chuan abiak thei dan tur thu te a hrila ni hi aliama aliens ho lo kalngha chung chuan Isaac le Sarah po an loin kom ngai ta hle a zeta po chuan Carla khol te chu alo zir chiang na sa hle a aliens ho rong kal na tu ni a chuan Isaac chuan chuat chu a chein a hre theia Carl chuan an aliens ho an hnai thu soin Isaac chu a chuaka vazon mu atumang nge in a hmuah enge an du azota adota chuan aliens te nen an thu ho a Carl chuan aliens strong le na khol chu tinungin aliens chuan damdoi technology le science lama thiam na chu an nei le thiam tok to thu soin a aya tha le universe lo pian dan te hriat an tum thu asoya Isaac chuan tinge mihring te in zir chian ati chuan mihring te hian hu hang wop tu na satak hrilfia thiam lo in neya ati zo chuan Isua chu a hmuhtira hei hi tunge ni tin a zota Isaac chuan tinge in hriat dua ati chuan aliens chuan hei hi universe lo omna chan ni in kan hria ani le mihringa hian in zom na thuk takin nei ni in ka hria atia Sarah chuan tinge Isaac nen hian kan bana chin chiana a om ati chuan aliens chuan khol chu la chuakin abana chuan a vua aban chunga an thil chuina an da chu ala chuaka aliens chuan Isaac a chu hrilin kan khawvela chuan kan hmuh thei chau hi kan ringa kan han zir chhuahna cheu chuan rin na in kan lo hmu ve thei reng alo ni ati zo chuan grave sale apol te aron langa Carla chu pona ron chuak turin an ron tia grave sian Carl hi apa thatua ni anga in alo ho hle alo nia kha truck aliens ten an khai kan tlale ta khan apa atel wang ani Mahse apa chu tinge hmu tur om lo atia Carl chuan a hriat lo thu asoya Carl chu an kap thlua Sarah po Carl buai puya tumna an lo kap thlu ve le a aliens chuan Isaac chu a thil ti theina an pakhat mang turin atita a aliens soyang chuan atita a in chop chuan khawvel thana anom ta dai maya grave salakata dimension danga om turin a thil ti theina a mang ani aliens ho chuan Carl le Sarah chu an ron tidama grave sale apol te chu an ron kalpela aliens ho UFO chuan an chuak ta ani thuruk alo liama Sarah le Isaac po an nun pa ngai na nung le towa tuna chuan khuanu tuarem hlim tak an lo ni towa chuti lain zet le Carl te ro chuan underground tech agency an lo siam thara grave po Carla ina moi lo taka akhosaka wangin ahna atangin ban ania Isaac pon a video diary chu alati chun zom zel ani min lo like in min lo subscribe sakram donia bye bye ule